tun truma chuan khawvel hmun mak le dangdai tak tak te hi kan bi chiang do no Philippines ramami Vulcan Point atang hian bulihan tran te ang Vulcan Point soi fia dan thaber chu Inception style island anti mai trina hemi zia chu dila thler kar ni in he dil hi thler kara tho oma he thler kar hi dila tho le in chumi dil chu thler kara bok le a fia zok nan Vulcan Point hi asteroid den na nu crater dila hian oma hei hi tal volcano island ni in tal volcano island hi tal lake ani vele a tal lake hi Luzon island a hian vele ti na ani chu ti hian tal volcano island hian heng clear kar te hi eng tin nge an lo thei ti a hriat thiam tir theng che helai hmuna tlang kang jing lutuk hian he hmun moi tak hi asiama hriat thei china tal volcano hian mi sang ruk zet nun na ala to kumsang ka zakwa somsari pasari khan tlang kang na tak thlengin kumsang ka zakwa somkwa pakhat khan a beile boka voi somthum pathum vel chu ron kang chuak to in Philippines ram chunga tlang kang nung thaber dot tu ani bok aron kan chu nung ber chu kumsang ni som ni January thla khani in hemi tum hian abul na ya cheng mi sing ni sang thum zet chu mun him lama son chua an lo ni to he tlang kang hian Vulcan Point hi ati cheman lek lek Vulcan Point hi mun dang dai tak ni ma se he tiang chia mun ma hi khawvela hian pakhat dang aloma Canada rama Victoria Island po hian Inception style clear car hi anei ve tho heti lai hian apan na tur kong mumal hi lo thunga anai ber khwa tanga mun lataka he clear car hi tuna chuan Sahara thaler lama hian kan pheile wangwanga he leilung zemak tak hi kumza chung zet chu hriat loin ti hian alo reng kumsang ka zakwa somruk chawa mi hring te space a anjin chhotan tir khan he leilung danglam tak hi an mu chuak chawa thaler chung rila hian leilung pian mang danglam tak omin hei hi the eye of Sahara tia hriat lar ani kumsang ka zakwa somruk khan Gemini astronaut te chuan an mua hei hi enge ani thei ti chungchanga hian theory engmazat theory molmang tak pakhat chu Atlantis khopui bota hi ni in soi Greek philosopher Plato chuan khopui bota hian concrete ring ani ni in asoi heti lai hian he theory hi chu scientist tamsok te hi chuan thu taka an la lem lova hei hi meteorite ani thei ti pol anom le bok nimasela ngai dan pomtlang lon bera chuan he ring te hi chu leichung rila tlang kangina asiam molten rock lo lang chuak ni in an ngaya amaro chu hei po hi ani nge yati fin fian nget tak ala lo thong adot le a chuan Atlantic tuipui kalkhumin Mount Roraima hi kan bi chiang lenga he tlang hi Venezuela Brazil le Guyana ramte ho in rina bora omin tlang ni ma se chumkara thlerkar ang mai hi ni in alang he tlang pangper te hi kham oi le bir tak tak ani ti kan mua a chevel mun te nen hian an som lo wangin khawvel mun sang hlak ang mai hi ni in alang he tlang hi kilometer ni point pariata sang ania a chungzol han thleng chho tur chuan ni thum vel he tlang hi lon angaya he tlang bung ngai vel te chuan pathian te in the house of gods anti train kumzabi somni na tir lam khan Sherlock Holmes series ziak tu British author Arthur Conan Doyle chuan he tlang hi alo tlo to he tlang a tlo tang hian The Jurassic World ti novel ziak turin ngai tu na thar ani pha ale khabua hian dinosaur mo life form dang dai deu he muna hian anom mai thei thu aziaka imasela hei hi ataka fiana alom lo thung heti lai hian he tlang mun tamzok hi tlo po lovin aloma National Geographic ta na thok German explorer Yui George chuan kumsang khat zakwa somriat pakwa a he mun atlo na chungchang chu ti hian soin ram sadang dai deu emo an ru chambang fossil ang chi te hi mu kan nei lo amaro chu amun ma hi a cheng che in mun klem te chau kan thlo thei ati he tlanga an mu chu te chu utrok tum black frog dai dep
mai mom chi khat tarantulas le pangpar chi khat khawvel hmun danga omlo te hi ania Mount Roraima hi khawvel hrang hlak ang ani ber he hmun atanga mel sang tam takala hian Mount Roraima ang dewadin hmunin ang hi oma Socotra Island hi Yemen ramchunga ani lain he thlirkar hi Indian Ocean lai taka oma Middle East ain Africa lam hi anai zok ma Somalia atang hian kilometer zan hi somli vela hlan hi in Arabian Peninsula atang hi chuan kilometer zathum somriat vela hla ani thung Socotra po hi khawvel hrang hlak ang hi ania khawvel hmun danga mia lo pangpar le thingkung chi hrang hrang zathum chuang le sava species chinga anom bok he hmun adang dai lutuk hi alien hmun ma ti in aming lem an phua he dragon blood tree te hi dang dai tak ani rengot he ti lai hian Socotra po hian boina achuak fo trina pirate base tia hriat lar ani bok Somali pirates te ho hian an long tuyal thei thun na munatan an mang trina Yemen le Saudi Arabia inti boy po in he thlirkar hi anghong tel bok UAE military nuaya he thlirkar hi awma amun hi tlo chak tak ni ma se tlo tu hi anga lutuk lem lo ani The Bahamas lam kan pan chuan blue hole thuk ber hi awma hei hi khwalchin te tlo tam na mun ani rualin extraterrestrial life form zirchian na konga po puitu tha tak ani tel bok cave scientist chuan he tui chung pu ka te hian microbial life mu chuakin heng te hian nun na chidang engchi tan po lo sulfur compound hi chaw tan an ring train hetiang angchi deuh hi chu kan chen na khawvel atanga mel mak ta duai tam tak a hla anom ve mai thea entirnan Jupiter thla Europa le Saturn thla Enceladus a depo hian hetiang sulfur compound ring anung microbial life te hi anom lo ang te asoi theilo Spain lama hian kan chho lenga space atang point he hmun hi chu alang dang lam bi khle Spain khotlang lam hi chu alum zol deuh bika hetia han en mai hi chuan thil engemaw var hian he phaizol hi apo khat veka vurtla ang hle heti lai hian atakrama chuan khawvela greenhouse operation lian ber te zinga min in plastic manga khu ani heng plastic greenhouse te hi tuipui kama siamin ekar nuai khat vel zeta zaw anoa Spain rama rau rau po helai mun hi chuan kum khat chung hian ni eng hi adon tambi ka wangin thlai chi hrang hrang te hi an thar thin heti lai hian environmentalist pol te chuan he greenhouse operation lian lutuk hi an ngai mo hlea leihnoi lama tui thiang lim omsa te hi azo mai lawin ngai ole tur hi chuan kumza chuang angayang ante tuna chuan Russia lama hian kan chho le anga le Karachai hi apol hoin darkar khat chung vel he tuya in chia chuan ithinga lang heti lai hian tunma ai chuan tlemin azia deuh to zoka kumsang ka zakwa somkwa te kha chuan he tuipui kama hunrei lo te chung ringot ombo hi a hlau he deal hi Russia rama power plant lian ber pol Mayak Production Association bula ania Soviet Union chuan nuclear act te chu he deal a hian an pai thin Greece.org atarlan dan chuan he deal hian cancer vei za somni pakhatin atipunga naw piang sual za somni panga tipung bokin chilebing squwa po hian za somli pakhat zetin leukemia natna atipung bok Chernobyl chiat na thleng ang deuh tho khan Soviet Union po hian an nuclear act che pai ngong na chia hi thupbo atum na sa lea radiation poisoning kai damlo te chu doctor te hi en koltir an phalova natna danglam tak vei angin an soitir train kumsang kha zakwa somkwa chawa khawvel tana Russia ain hon nu khan he deal hi khawvela mun bollo berte zinga pon anita deal hi concrete blocka in hung chuak vek ni ma se za mun him ni le tur hi chuan a thei to lo tluk ni in an soi tuna chuan US ramchunga Yellowstone National Park a hian kan kal lenga hei hi photoshop emo art angin ingai mai thei masela hei hi atak ania
Grand Prismatic Spring hi Yellowstone National Park ka tuilum tlin na hot spring lian ber ni in meter somthum panga chuang zeta thuk ani bok hot spring te hi leichung rila tanga tuilum lo chuak chawina asiam ania Grand Prismatic Spring lai lam hi degree Celsius somriat pasaria sa ni in nunna nei life form to ri chuan alum lutuk hei wang hian tui hi apol fim khak renga tui hi an sem dar ta ka chuan vot thla in hei hian concentric circle pian mang hi aron siam chuak laya hian nunna lo ma se adai deuh laya hi chuan bacteria hi anom thunga heng bacteria chi sang te hian he rong moi tak hi aron siam chuak ani adot le a chuan kan bultan na Philippines lama hian kan le wangwanga bohol clear kara hian Chocolate Hills anti hi omin kilometer somthum pania zawa hian tlang ni silo mol pong kan tiang chi hi sangkan zasari somsari paruk zet awma meter za somni pani thlenga sangte an ni hlom chocolate tlang te hi ruwa tui tlak lo hun lai chawin chocolate rong hian anoma kum khat chunga a hun tam zo khi chu phul hring a to train hetiang mol pong dang hi Indonesia thler kar Java a hian om vele boka thon thua chuan million pani hi ni engoma zat in bein lungtein anin voma atopa chuan thiana in chuin heng mol pong te hi om hlen ta ni in an soi thon thu dang pakhat le a chuan he mol pong te hi million tak thinlung ke chimit tui farina asiam ni in soi om vele boka heti lai hian geologist de chuan he mol pong te hi limestone awanga in siam chuak ni in an soi ve thong chocolate tlang atangin Australia rama om pink lake lama hian kan kal lenga he dil hi kumsang ka zariat panhi khan British navigator Matthew Flinders chuan muchuakin chian lak chuana hmun pakhat ania he dil rong awang shrim po hian kwalzin te hi an hip na sale he dila chen hi ahima tui hi al lutuk awangin lana olpa ka nunna nei life form an om hi hriat ani lo bok kumsang ni somni pani March thla khan Burlingtona University of Vermont athok Scott Tyke chuan he dil rong asendang ani na chan hi amuchuaka tuya hian bacteria le algae te chengin beta carotene an siam chuaka he hian rong sendang hi aron pe chuak ani